khatiang kha ani thina ma se ringtu nuna ve thunga ro chuanin Hnehtu nei lo ni lova Hnea om chungpua tlawm du lo ti nang de wani Hnea om chungpua tlawm du lo tluve lek thin chau thin ma se chung a chau na te a chak lo na te chu amma ti tlawm tu ni lovin chung muna po tlawm ve du lo chu Hnehtu chu ni chu Ringtu Nun chu ni tlat ni khovel in ti siak na te nen te ter ko pol hian in a te khin thina ne na kan chan dan tur hi ma se in ang lo om tlat thunga ni khovel thila Hnehtu ni tur chuan ne lo nei lo ni anga ya tin lom man po mi pakhat tan chap siam ani thina mi pakhat tan in tlan siak te aron entira an in tlan siaka ti chuan mi pakhat chawin lom man amu thin ate atop thleng masaberin lom man chang adong thin ti na ni chu ma se Ringtu nuna ve thunga ro chuan chu tiang ani lo Ringtu nuna chuan atop i thlen rim hi poimo atop kan thlen rim hi poimo